Blue Bayou Chapter 22 Ziak tu a hmangai Violet khiang te January tha khovo zwal lai takania zan boruak chu athiangin thlaeng po alang moi ngang mai October thlabial zan ang thawin zuna neya engrawi mutak hian min chen chilin ka sia ke ni lawin thla chu a romantic zoka a eng noya lunglengin ka kiu vongvong mai ani artist te hian an suang to na chen chil tu le an mitha athil te an ziak chuak thin ti ka sia an thinunga khatliam chu ataka hmu turin an phau chuak thin ti te po ka sia a ka hmel mitha chunga ngai tuana a han seng turte ka chel chak em a kutmanga ka lema han thai chuak turte chu mitha in ka hmu a ka hlimna chu wanzola thaeng po khian a thik rumrumin ka ring ka thlir vongvong chana ni miawa hun bi nei lawa kho harna min tur tir thin tu ka ngai twa chhuwa changa pianga thamral theilo kan su hnu te ka du thu sam in channa le a topna ni bok chu ama nge ani a chungkam khatlek pu in mei chelung oi bera min siama a chetlak voi khatleka po borua ka lum leta mangai na awan vor le chiam thin ani chu katana dang lambi ka ni renga ka thinlunga ka von that ring thina ni buk kamut ma deuh khan message ka thona ala en theimi alowa ka lum thu soina a hmu hun po a nga khlel zo ka ka changa a kha tokin phone chu ka bi le thin signal nei lawani ka ring zanlai pel thleng pu ina en lo lemjak chu ka pindan banga taratan chuan ka uya ka chhuwa thei huna frame ka leanga ka khumbula ka hungang ti in ka faila ka jep tha a unicorn lem ka ngai na ti te po alo la she ve renga nun hlui min te she chuak lo thei lo tum kha chu bazara kan kal duna ale khabulei tura kal kan ni my little pony soft toy an zur kha ka kalpel thei tlat lawa ka du ber pinkle paila kha ka poisa kenina dai si lawa cheng za thum min bel taringut kha anya le khabu po ale kim lo pha kha puni la kha ulizin chen umten na walo petaya min shil tira ka thinrim jate po ka she chuak war mai zinga ka harwalin message ka chekma sapera ingma kala dung lo kapa ka hanbia a vokte alak to thu te min lo shila arpo vulte la tumani ome chhun lama hi chuan inchung sekre khuin ka tul ve thin hle a inchung na hi chu azau thei tak tak lo ni tin angai hi ka te tluk tluka class sol chung chu rei ka ti viau to chumi kar tluan chuan a message ka dong lawa kul pu atlang thei lo vuina turemo nwalna ka nei lem lawa kar tharmaya kan in mudon ti ka shat wangani inrin ni a nuhliminen kan bazara class kalna abun tur phekhuk min lei sakbuka phur to sanen pheikhaya jang du khop mai ka hel hol dewan yang chu ka chante bia in class chan hun tur ka soipui china anni ero an phur ve vak lo moite phei chuan achan nga lo tur thu aron soya kim kimi ero ka som luya o min po ve mai bu pathiani in khom kan bang chu a message ka dong ta hlola ni zana kan lo hu a vo in chu kamundi leng ringot mai I in khomem ti hi alo thuna kalum thu suina po kha alo endiam to a message chu changin ka in khom ban cha thu te ka vashila atu ka class atan nga do nim ti chu ka zot puka cr hau kan chu khom do na ka kal nge chu anga yang ati chuan ka phur le zwal kan in hudonia ka tilet wata ka message chu biang tai te ka nui lem lai hian min lo changa ka umdan chu ka hel hol ti ila adik perang riru a thildanga theilo reng zanlam chu a in khom ve anyang kan in belawa min biak lo chuan wa biak ma sakhi ka she ve tla thin ka in me lo ngut mai jing tho ma ka du wangin chu me te ka siam sa a ka thum nuak tur ka thlang luk diam buk class chan ni chuan college chaka waiting sheta kim kimin min lo nga ka min hmu ral chuan I om no bi ka ni mo ke chu ka chin na a ka tum vek vairam ni san hnuaya kan vak na salu tuka ka chaute hi ala re theilo alo ti zungzunga college lama inzui thla in moite chungchang kan soi thlamel mela anute in nawaneya alo ompui chotani ome apas chuan scooty an le sak dona ka in phur tir zia ang ati chuan kan nui dun kara a hri chuak zo kan yang chu ompui an enin thale tu em ti in min zo chuya chan thiam har thina ni tunlai chu kan in be thave lutuk ka birthday khan present te po min lo pe a an huana fu te min lo hon chewa ti in kan la in hmu lo thu ka shil zuya in that le mai don chu inin chen rei kha ka ring vak lo sa a ati chuan kalum ru ve khopa be se sang veu buk class chan ni ani takna in zirlai kal kan tama nu elite chan ho mele ru ka hmulo country na coffee kan va in dun te a
tukvira tang chuan gate lam chu ka thlir deuh ring mai reivak lowa pek sang alo tlan thla chu ka han hmu a bike ka da hnu a class lama pan chuya ompui ero ala run lang theilo alo kal du nim kim kimina ti chuan CR hawanin mukhom du na local chu atum ka ti ve fata gate lam bok chu ka va mil le thin assembly nei masak tura ni wangin hol lam kan pana mi an lo tam deuh to awangin tlar ma saber du ta kan thu a thoma beng cheng khop mai ka phone bi a ka kun lai takin ka bula thu chuan min ron kheu zawa ka hoi chwa roala ka mi hmu chu ama nge yani midang ne nan lo lu wangin min hmu ve lem lawa akal pui ten an hlia bok nen ka hmu chiang thei bik lo tukver omna thlang laman pana ka va hoi ngel pu in hmu fu chu har takani program chu rei ka ti khop maya chua hlan mu chu ka ngak hlel tu kim kimila chuan kal sang su o moite om si lo atti ve seka ompuya ka zui sana hlawaniang professor te an chua rualin kan thau fata pona lowa omang ti in ka thian nu chu ka pot chuak dor dora ompuya lo chuak chu changin kotzola kan lo vading wangbuk reivak lowa pek sang ali zau thana te nen an lo in zui chuaka min hmu chu ading deuh tata chuta ngai om fashion min ron nuin kalama ron pana anunga a chantin khivun vun chungin an lo zui buk a mel chu kalo en chi khle a asama me wange ni alang cherin adul dang rewa adam lo wangpu kha ani mai thei avuna thim dewa na athuk na safia wani lo chuan aladam chiang lo hle ani karing hula khan ka hmi alo che arun ti ma sapera ke ni chuan kan hmu che kim kimina ti chuan kalam lo hoin kamita tak min ena nui mela la puring kan lo tlai dewa atti zoi deuh supa engimo soile atum lai takin pek sanga le zau thanan min lo pu a jingcho po kala ei lawnia thingpui min va inpui te u pe kan lo ti sot sota kim kimina hnial lem lo buka kan panga chuan canteen lama kan in zui phei thal homa kan hankal dun chu engi moriau hi a oma ka lai deuh tut mai kamela kanui le ringuta soima sakber turpo ka shelawani present chu idu zonga ni mo arun ti rual chuan kamel le fata ivan jak thiam em scenery lem che jak chine mukatia lai ru deuh tak chuan ka ti a ka ti ve zeu zeu min lo thlek pa a isam chu ase le to hle mai a ati chuan a thang chak lutuk ka ti ve mai a ka sam chu ka hui tha zau bok samse kha in me zo kalum zwa char char ro thu tak mel fe a ti chuan kan in en ren ro na ka thin phu te chu arang dup dup mai in ka sha min en dana chuan ka be se chana kha ka hmu ani ber kanchin kan thlen rualin thutna tur min ko hmu fata akal masa takna in thuthleng bula alo dinga kan thut fel huna ngak le te te a thian te ro ei tur lamin counter lama an kal thung inge in ei duang ati chuan lasi ani mai kim kim nang ti in ka thian nu chu ka wathleka coffee ke in chak alo ti ve fata valam tura ompuya kal chu ka enjui reng buk a fel hi chu a fel ve chiang muli tu te po hi abial nu ang mai in min treat vek theya abula hi chuan engi muria walo in ngai hi a ul mi ada pui mo thiam thei si ti a kim kimina soizui na chu ani na dik tak ani meichia tu po hian angai sakna dun nuam kan ti vek chu ani hi reilo te a kan in tur keng chungin alo leta class ala omu maldon lowa chuhnulam chu kan ban ma karing ti pa in ka epa chuan alo thu a kala si in tur chu ka ma a aron chop nai buk I chung te andam tha mo ka ti chuan dam tha e ati maya ani nang ka ti le shama ala dam chan lo mel tlat heta hian na le china kala jung chuak lo waniang ti pa a annalai min shil chuan kalo thlek uluk khopa kim kimin alo zot ve thwai buk ka kala lungte alo omalo mule damdoi ke ei zote te anga ka in entir le ang ti in coffee chu alem zawa tui in tamro ti bak chu han soi vak tur ka shelo nu eili alo la chuk lawem ni kim kimi ani chukura la ruta na tho tur ka nei wangin kalo chuk sana alo khomwang le ri ani mai thei signal ka nei lo renga kan in bele me alo ati chuan ka omalo nuam ve em ringot pek sanga te lo phei chu kan hnunga an thu a game sung chang soin an chong bar ring chuti lai chuan mos chen khatan lo luta me pa pakhat chuan kan lam lo panin ompuya dara aron ko a SU office ani kho o banralin lo chuk mai ro iwa fit melvi ti pa in ompuya ban chu a met nuk nuka chuta kalam lo huina chen deuh thu a
ibial nu khatiru a han ti zuya ka zak deuh chu ka hoison rang khop mai ka thiante an ni hi ompuina ti chuan kan na deuh zok ma se kan ni alum thian chau kan ni ti in ka in shil ru a lunga dam zan lo tual vungi kha ini ti ru local tharpa ina ti le chuan kan ni lo reng reng nui chungin ka ti sana ini chiang lutuk ani ti ru ompuya lam hoina ti le a ni e ompuina ti chuan tual vungi le zolpal anin ngai zong an ti ka sha ingangi izep kher ti in a thian pa chu a chwa chal zuya ompuya pu anui ve suk suk mai a thian pa kalson hnu chuan kamel rana a coffee in zo chuan dispo cup chu met khurin a hoi kwala chumi pa chuan minron mel le sok thina a lai ve de wem muni pakaura ka wala luk ti pa a kim kimi thau tur chu kala si in na no ruak ka lo pe wata ompuya ken lai po chu alak sak ngala akal hnu chuan kan in ina karil ru a soitura run lang zu chut zo du ka nga nga ni chung ka tumrualin alo tong ve chi a soima saru kan in ti ve ve kalo text chin do chi em ka in thlashung dewa min nin te ka hlau ka ti hala zep lawa zo tol mai hi tha in ka sha biak fo kha ka du ton ti ka chianga kan in biak lo chunga shi om ka ti zia pu ka she thar le tinge in thlashun kabula in thlashun na turi nei hleinim ati chuan ka ha tam huai min nin ka hlawa lum sir lam ka mel fata anui ri ka sha kaning lawang che idu du irun soidunia ka biak lo chan che chu angoi ta ka mel le rwal chuan ilung ka tileng thale mai mai donin ka sha a iril runat ka hlau wang zo ka ni kha thu tak zetina ti a chu thu chuan min ti hnim rui a inveng ti na em ni ani nge yang nia kan lung len lo nan in biak le manga ya ni ka ti zoi sipa ka hnu ka ul lek lek engma asoi lawa min en reng thung kim kimi alo let le ta ka wangin kan soi zom lawa picnic chung chang soi an ti ti chu ka ngai thave renga karil ru a thil dang da ya thung kini pani hi kan in hla theina na in thurwal kan ni berin ka sha kan in kar siam that lam ai chuan thata ka in thla lam kha kan chang vuna in ti na ton kan du lo chungin enge kan ni ta khi kan nat lo pha chuangim muni le kan china tanga kan chwa hnu a pu kan in zui ho dal dala class mu mal vak pu a lo English class chu pa ngai taka kan nei chuna ni mai chunu lama phei chuan zirlai hu antama ompuyala CR ho in mu khomna a akal duna kim kimin hu arut vereng bu in ban har melsia kan ho san mai don che ti aka zo chuan ka thla man kher lo mai thei chi ani ni danga chuan kan horwal theiang ati ve maya zarkot lama a chuan kan horwal thei to duna ati zia veu mai ma se kar top thlang pu in horwal kan nei lo cultural club hawin la manzir thina ka telve lo wangin ka hu ma samai zela ama pu a in thlashung ve khup idu chuan min lo ngakla ati thin takna in thian mai kan ni to a ka ti boi ma ma bukin ka shia zirtop ni a nu eli arun lang ve ta shama kan result chhuan ni takani kan department a chuan fail an tam khop maya ke ru sekhena ka pass ve hlo ma se ompuya result mo chuan rilru atinuam theilowa achan chu top 10 na alan phak lo wangani chumdanga chuan pakhat na ani sia a chutia top 10 na takngel pu alang talo chuan ti atitama kan professor te pun makan tinga nganiang alo lu tapiang in an zota atan pu a she omdu khopang a chante pula omwangin biak falna hun ka neilowa kamit meru de reng thung a mela chuan lungai melemu lum lo mel mu tur omlowa professor te nan zo na pu ka in thla da dewa ti in nui chungin a chang mai zela aladam thiam hle ani mel chuti lain moite in subject khat back paper aneya kim kimi apas ve ka wangin makati thu message min lo thon ve renga ka shil deuh vek zoka ka thiam lo ati hote kha alo chang ve kanyang arun ti a alum lo khop mai han soipui dan vak ka shilawa kim kimila alo in thlashung ve bok nen a bengam big si lawa nuam lawati thu a suireng mai ani kanchin kan valu tur chu no elita chan ho lo chuak tur nen kan in toklula rin ange in ompuya result chu keima wanga alo nga ya min lo chwa chat pang mai i thik thu chat ra chu ani hi i lo ro pui khop mai min ti khum saka in thiam lo na ka nei sa chungin karil ru ana ve ngang maya hetiang ani don ti hi karing phabik lo
thil kan ei lai te chuan kan hnu ka ul tuna engma chu ka ei hlei thei lo keima wang ve ka ni an khwa a ho khan aril ru ana ti chu ka hre thiama ma se hetiang em atlak chhiat pha hi ka ring lova exam don khera ka chen kha ka in chhir ngoi ti in ka thian nu chu ka hrila ani thung chuan in chena tu lo thu engma a soi lo kha a thutluk na alum atim maya a soi dik te meu mai ama ero chu in chen soi ma sa tu ka ni mewa ka thiam lo leo ani kan chwa don che pa umpuya te chan hawan lo lu ta kalobia ang ka ti ril ruk lain sarsang te ali miss ma zari an lo langa miss chuan in du lam ro vo in chu kalo chi don che unya ati a mi pa hau chu an phur khop maya an du zong an lam sap sap bok chu ti lai chuan sarsang te ali umpuya chu anin be ve me ka bil pe tura kan vakal po chu min lo mu ve a an in biak lak lo wangin min be man lem lo kan kalbel don lai tak chuan HOD puna fala mu angai ati che kha i subject korpo thlang thale la tha ang iti thatna beri la ka ngai sarsang te ana ti ri ka sha a professor te hian an department ko turin an du feka mizoram pu malang tura an be se ani buk bil kan pe zau kan chuak tur chu min lo ko vata kalum pui che o ti in kuchung pui min lo mu zawa anui mel chu nui le thar takani lu ka buringota a thian ten an lo ko wangin akal son thwai buk chumi zan po chuan karil ru a renga ka ngai to tampo le ka in thiam lo na azwala biak ka tumla in soitur ka shelo ngai dam ka vadil ringot don nge ka va fui zo kang mindem em chu karing bik lova ma se achana ero ke lo pu tura nei don si lo soilo ma se aril ru a pai ve thawin karing ka in sum zo lo chuan in rin ni zana ka va pia a i result khan karil ru atinom theilo keima wanga kangai pui ka tilutuk ti tlung chu ka wathona chu zandar red bura ka thona ni dar som pakhat vela minlo changa semester khat chawalum nangma wanga ngai su ka thatchiat wang zo kania ale pika ka chang vele mai dona lum i passport kan lum nge yanga yang arun ti ve tu a lum tlak po ani lo i result chat ber tuma ka pass lum chu ka du lo ka fati a munde ya ka chi don chenia tun tum chulum nge ya phu arun ti chuan nuya za deu chumdanga chuan azara ka pas ve chi a tun tumero apuina telmi alowin ka pasa minlom pui ve nge yang munde chu keima zo kin ka chi tangche ka ti chuan minlo nyal rang khop mai ka chit khat em che hi thil tui deuh kan ei donia ati chuan ngai to na dang ka lo ne ya kulei sha chuan hunrim changa umle in ka ring lo nu eli te thian ho mu lai phei chuan nuam ka ti lawang mundanga eila ka ti lingota apui hleinim i kalduna lo ngai twala arun ti chuan phur to takani rei in bezui to lowin kan in mang tha a in thiam lo na ka nei te kha abo zoe muti turani ka oma nuam veu mai in nei na a nu hlimi akal wangin in rin ni chuka bazara unaw nu ero askuti thar lomin a chiante ne nan chuak da ya akhal thiam sabuka license te pu an boy pui ngal dunin ka shia nu hlimin leitura ja sa chu ka fazong kwala reipo ka thlang lem lo ka hole lam chu kanveng ko na benjamin ka mulula minlo changi muni min mu rwalin kalamarun pana tuma in omlawa kalet man che palum lom lo mil fe hiana ti a ulizi a belawim muni ikul mai lawim ni ka ti chuan ani muturin kalau kallo ati mau maya min ti hoi a deu ingi lo ti dun tingi ka message than du me alwa min me rum de ula ingi a umja ni ngai ing message ka thon nim lutuk che pakhat mai en du lawani kha ing message ma ka mulo alo nui haka nui za mail po apulo min blok ti ro an nui hul haka ka bo tel a oi umlo e mai a khola ya kan dina wangin kalson ka du a ma se ka pen son tur cha chu ka ba na arun wan chota min putle truk mai ingi min blok chan kolpo ka kol tlang theilo che alat ti zuya he pa hi angai na ka shelo ing wangin nge ka blok ko tang che ka cheu hlar khop mai kong kal la chuan min run mel shek sheka a za thak ka ti min blok illa shelo der khang langa min blok chan tal chu shat ve ka phu lata deu chuan ka phone chu ka phor suk a WhatsApp a lutin kan in biak na hlui hau chu ka met chuaka ingma message omlo ti pa in a mai zo na ka lek fa a
a en vung nu a alan kwa khu ner sok chungin a ti a ava ha thak thei tak engma a om lo ka sui zo man lo ka phone ka bi rual chuan you block this content ti inziak chu ka zuk mu a ka call list lam ka check po chuan alo in block tak taka angai na ka shelo kher mai ingia omzia ka tile thu min lo mel rum ul ringota soifia ro ti mel tak hian min mela engma soifia turpo ka shelo ka block lo che midangin ka phone an khoi anyang ka soi zo rualin ka ril ru a tu emo aron langa ava han ti om ang lo thin binja po chuan angai to chuak ve thawan yang chu lizi ani mo atti bul muka o po ka ti pe lo ingia chan sha ila ka boy chung nang atia athin rim sok sok ka chuan atanga inwa han ha thak dun tak in pani khan wa boy te u ka kalpel zuya min lo zui ve zel tho ani chuan ka thil ron soi te kha engma I mulo ti na ania alama ka thleba ka ingi ron soi ka ti chuan ka shil lawang che ati mak rewa afa mul apoi mo lawani chu puimo te rengi ingi ron soya ka tinon le tungka in ka soi thiam lo mai chuan a mi la chu azui zela lo le na tumani ngat mai local su tuman lo ka ding data min en run chungin a hmui han pet soya min block lo chu ka valum e min an block ngai ro alo tilet he a ka han mel rum le ri ithil ron soi chu soi photla ka an block ang che imu to em mutui ti vel mai ava hau ang ring aba ka omlo mo ka tile a arun boy cham dana apoi mo mel rewani ka be mai thei che ati chuan ka kalsan nal min lam hak te huipo huile tu lawin ka pen hlokloka ka wang ani kha ka fiam ve mai che ati po chuan ka ngai sak du lem lo gate ka thlen rualin min run nang mana room lu tu ka kamel chu min lo nui de huya lo leng su ka kom man lo che ka vin khara ala nui ring ka bem tak lo che bem po chu iwa han hlau om em anui kurkura ka nuya za ve hlek lo ka tianga min biak fo chuan ka kom to lawang che soi to lo shimshimang chana lum kan ni kamil le roma I chung kam kha chan tebula sui om ani em ka ti chang faka ka sim ngal rules number 2 in bem lo tur atia a wang ni moni hote ka polythene khai chuan ka vai fo a min an block photla ka ho ang ala tirewa ka du do ni moni hola ka an block don chenia min ning de woni mo min block ani shim ka ni te vet lo ka ti por hlura I om dan hi min block du mel tlat ka ngai zong che emo iti ani chiang mai min hlawani mo at chala ti chuar tapa ava han zam lo mai khuvela hian ni hlau om lo berang ka soi zo man orang ka phone a ron pot thla thuta chu sak ka tum chu side drain lama pan roka ka bor te lul nen min ti boy nek khui ron la ro mi phone an khui ringot ngai lo min hnung chona ding chungin a met mola chuta ron in her thutin phone chu min pe a akal nal buk ham hai te win min hnung chon zonga akal chu ka ena phone ka han bi le chuan alo in unblock ti ka shingala ingi mo a sha deuh ni in chunga ka lu hnu rei vak lawa alo kola kala chia chu atlang theita e atia ada le dai chu me karem thatlai te chuan phone chu a resort chota a message lo thon la chu a han hau hlum em khopa hello test 1 hei po atlang theye rules number 3 in block lo tur ti ang renga ni chang lowin ka inbwal sandaya ka inbwal zola chu thutlenga kamu hila ka har chuan ere la lo hun reng tu chu ka chuan hnu rei vak lawa nu hlimi po alo ho a dun fo lian pui hi aron pum ho a ti pa in kan ei duna scooty khal zir ve turin min ti buk thiam ve shim hi a tha a zingkara solai kong phea son zir ve mai ro I u ve hi zong tir har si a kan chhor bok le lawang ati luama ka chak lim lo khop mai darnga rik do na ulizi le mwani an lo thlenga mwani chu nu hlimin chu ei ngal turin alo soma in khoma du wangin chopo kan ei har lo zantira tangin pindana ka in khung chota kan zirma saka piang thiam tumin ka chhar ve mola ma se ka mise stone rile thin chuan ngai tuana ala peng zela Benjamin man lu tukhi chu a hne lamani ingi iti ti ringot po voi thum se talo thona
ka chang lo chungin arun thon mul ring in du su ka message hmuti ka shereng ania ka leng chuak lawa in be mai yang min block lo ani hi nirnang chungin phone chu ka mela lu ati hai zo ka block tak do ni muni ka ti rum rinte ka ngai che chu zet chuan min ti tim sok thei message chu ka type wata min lo text to chu lekha ka zir ti tlong chu ka thona ka thin rim de hlur to chulri la phone chu ka mel rum hnika ka chang to lawang ka ti lain min block rei em kha soitur ka nei cheu aron ti le a ka chang le tangi nge ingi soidu a ka vati chuan a hlomin ka lo thonang arun ti a chumi hnu chuan phone chu ari chot chota min biak thei lo la ya a message lo thon zong kha arun ti thali anyang awa han ha thlak tak message chu som chuang zet ani ang ke endu luk lawa lekha ka chhar san dai buk minute somni don nu aka en chuan message chu som pali la ya lo oma a then chu imutu em engi iti ti ang ring ani a sei deuh chu pathum ve la om ve a chu ero ngai tuana ti boi thamani a ma kha chuan ibul om kha anuam thina tuna hi chuan anom na abo vek min biak thadu lo phei chuan a she om karil ru te a ha thin a chan po ka she chuang lo ka ngei le thut cheu che I fil te ring nin tinge ka ngei che le makle deuh chu mo ibula ka om lo la hian ka ngai to chuak le thut chel che a ma se ka ngai zong me alo che I u zo kha anya ka du chu min block em moni le vo in kha ka fiam thu mai ani kha pindana khan engma ti ka tum tak lo I thin rim chuan anuam lo ania min chang te atu berami chu ka ngai zong ang che ti ka hlau ti ringot ani ril ru ati boy map he pa omdan hi atik me alo angai to na le tuna a omdan nge po hi atik lo min ngai zong tanin ka sha a message te la chu ngai bel tur chi hlir ani ka chang ange chang lawang ti in ka in ngai to boy na samaya he tiang ani chuan biak to lo zo ka tha in ka sha chan ni po chi lawang ka in lakshan mai anga yani message chu ka type le a lo thon to su ti bak chu soitur dang ka shelo ka thon zo rwalin a number chu ka block chu ya ril ru ati ha reu le ngala omnuamin min omtir lo lekha ka han chher le te chu ril ru a alu theilo reng ngai to na ala penga ni lo ka ngai to ompuya ka ngai to chhuaka ka ngai zwal khop mai kan bo ruak thale me ka ra hian benjamin hi ka tlak je tir tur ani lo ani chuan ka u nau nu alo ma du ama nge puina soikha ma se enga tingi min ngai zong tla ta ka shat le athil hlote la kha a hai bik lo ti ka chiang tho chan ni tu ka college ka thleng chu kanchin ko ta changin moite in min lo awa kanchi na inzui lutin kanota copy mulmula chu ti lai chuan ramnun sangi te chan hawan lo lut ve a kan pya dewa chuan lo thu in min lo mil le zau thina an chan ho chuan an phun sar reng buk reivak lowa pe kale ompuya an lo langa han ko ngal mai ka tum chu midangin min lo biak khala sangte I chan nu ani ompuya chu local te ti ina hui suksuka ompuya local phei chu kalo en ve reng buk enrollment ti ve an du a tlaya tangin an lo tel ve ang meichia ina ti chuan somsangi bula soi ula alo jak lut mayang che u ompuya na ti a engtika nge kan jin dun sangte ina ti chuan ka she thiam kwar mai cultural ka phau hi phaya an jin duna ompuya pu atel ve le nge yang external exam ma ina nyang ompuya na ti chuan relina mi pakhat chuan alo ti fata silchar thleng chu college passing kan kalanga abak churela ka en reng ti asha anyang ompuya chu arun le hoivuta tumlo dewin kalo nuya ani pu akhi ve su lo thu vela sangte I chan nu ina ti le chuan ka chanten min nga ka somsang chu in lo shil mai donya ti pa in kan lamarun pana kalo lom ru khop mai moite I epcha chuan lo thu in va ma ve at ti zoi supa inglo kha ti pak ka soi man lo pek sang a lo pheya arun ri phorphora thildanga soi thei lo reng coaching ikal tu em ti aka zo chuan karma sa khan ka tan tu jingkara ka kalmai tlailama ka man lo zo ka ti pa in a phone na bi sawa sirlama va hoi ngal wang chuan ka lo thlek ve fata sangte ina run nui se chu ka va hmu a an om dan chuan ngaya ti thalo tak zet tuna khan message run thunin ka shia
tlaya chuan ni hmanim ka ti la chuan a hril hai hmel khupa alo thei ngil hman aniang thil kan ei chhuah dawn kha ni tak khuya nge idua min zo dana wang chuan ka sui chak lo khop maya mani in beng var chop te po ka ang dawn ka shelo I hman donim ni a phone chu alo eng le a bi wangwak nu chuan a jacket ipte a rul luta kan sir lam ka va hoi chuan sangte I khan alo la en ringa ka uman ti nuam mia lo an in be fawani ka ring education class nei chungin an lamzir ka lo han en puyanga min lo kol mai don ya nel takina ti a ka ril ru boy nak mai ka thil mu khan min mut tlat ani muite I thil jak zo lo hoi chuak nen chuan an in mel ren ro na I chei le donim kan lo en don chi ania muite ina ti chuan puya chu anui sanga first semester kan ni lai atang khan chei lam thiam takani ti ka shetu kan lo awna sa thei hle ani kha class nei hunta ka wangin kan in sui chhuaka kim kimipun corridor a min lo ngak reng tu a mi papa ni ten tlar malaman pan lain ke ni ero tlar hnung lama kan chawa ka thiante pahni chu an in belo reng reng kim kiminen chuan kan ti du na moite I chu chongtir ve tumin ka han be thina arul tok bakin min chang du lo a phone bi in a thukun reng ringut nu eli le a thiante lo lu chu kan hmalu ka an lo thu a puya chu awin thil chu min lo kenim avati lang langa puya local chuan le khobu cha ang ring ta hi alo pe a poisa an in petelin ka sha puya le tur cha chu sangte in alo bia che em nu eli chuan a ti a puya chu aburingota in number min dir na salu tuka klapa lo telvi an du in ka sha nu eli na ti le chuan kan in mutu ti zongin alo changa a let le nal bok period ol kan nei lain library a kan kala kim kimi a ve tak wanga nyang moite I chu akal sang da ya an inkar hi ti ngai na ka shelo thil pakhate ro sha chhuwa ka neya lungai te in tor pui hi chu thil ol sam takani lain lumte lompui hi alo har hle ti hi kim kimi tan po apas chu lom via wa harang a chan thaber moite ila in alompui thei si lawa he tiang ril ru pui na pu ve lo hi kalom hle bok class nei tura kan let le chuan kot chol hladewa puya ding chu ka va hmu a apula meiche then khat ding chu sangte te thian ho kha anni in ka sha meiche pakhat chuan a helmet ken lai chu puya hne na ape a puya chuan alo khum wata ding mewa ka en lai chuan scooty a chuanga a hnunga sangte a chuang ve zat puka a thiante nan bye sap buk an in phur chu ka thlir liam vongvonga ka ngil tup main ka sha puya chuan kan thil tum kha a thei ngil le tu anyang min ho san nal mai ram nun sangin en khan ani ngai zong em ni ti aka thian nu zo na chuan min de tot up chan dan po ka thiam lo ingma ka shelo ka ti zui sepa ka thu a ha le der tu iril rutina du su ngai tha ve mak la ka du anya tuna po hian ila be thama ma kim kimina ti chuan ka chang to lo ngoi rengin class lam ka pana phurna ka nei lowin ngai tuana a toi tur mai ani moite I lo thutna lam kan pana abul cha awa thu in kasira kim kimi a thu boka moite I chuan min ngai ven lem lo rinbui be thato lo tak te senior mo sami kha nu elina ti puyani kha puya puna shevek she chunga a be thareng ani chuan a hnar bik lo tina ani mai ti khan ni mai ro se iril ru na viau ma se thik angin mya su inga ma ngai lo angin la alo biak chepun misang angin en ve to ro kim kimina ti borbora atong zui lem lo buka tukver bula thu po ron hoirang khop mai inge thlinga arun ti chuan puya muli nula ne nan in phur le tu kim kimina lo ti fata thok kala hal ringut kamitha a achama karil runa chia chu ka soi chuak thiam lawang nula chu tunge kanchina mi ti kha emni moite ina ti chuan ka bu zawa asale phatu awa han ler mai he pa po hi a adu to ka free the na na then mai chi anyang zalen de wanula dang ko ma chak wang ba ka nilawang atti sak saka kim kimila in kop mai ro se atel lawin hlim thei ti hi mutir ve ro han bedu lo makla a in she chuak ro ro mayang ti ina lo tui ni ve buka moite ipum zong takalo ni ve nin an pahni chuan an tong zui mulmula min fuya puya an soi che cham chi buka an chong ngai thak chuan lunga ti jing mu pani ber class lak lai te chuan ka ngai tuat luk ka chante soi ang khan bedu lo ve ta ila ti in ngai to na ka neya
ka in hum ru le chiam thin ni e ka hlat ve angai tu in ka hria hetianga hi adu ani chuan ka ti boy bik lawang ka dana min hai ani bik lawa adu ani phot chuan ka in hong ti pu a hringe yang ma se ama ngai chang reng renga ka hian ka she na azwala ka be se na ringot pu ka nat puya hetiang tur hi ani lo keima zok hi ka dang lamanga yani be se to lo lo ila nat nun fo ai chuan be dun mai a tha zo kang class ban nu chuan mi an lo re diak to a cultural club hawa lamzir thom chu ko chola tang chuan a ri tup tupa chiru an zira ni mel moite in scooty alo kenga kiminin an venga in hnaya wangin an in phur ho theya ke chu ka chuang le tlong to taxi ka lo la ang ka ti chuan min kal san chu an she ve mil khopa kalru ka ron chu yang che u ka ti chung pu in an la ding ve tlat jiri a hi ti pui mai la in thlatir thin sela tha ang rinte ibul thei shim shim bike nei bek thatingai pui mu laia in phurtir turi mamu moite in ati mulmul lain jeri a ho tur gate bula ading chu kan va mu a bike kala chuak me ka ni ka kaudon in phur ho ro u moite in ati le tamai ka ngal mai atum chu a moi ka lo hup chot chota a han chang ve na sa em khupa ma se jeri atlan liam ma chu ka tha du lo pui alo phenia kimina ron ti chuan ka thla wata nung lam ka va hoi chuan min ti ham hai lek lek a ho to emokatia lo be du su alo thlen ma in kal sanang u kan in chi bul mai do nim ni chawa khen min zo lawang rinte kal ro kan lo chu yang che an pa ni chuan scooty a an chuang chu ya ke ro ka din nga in ka ding renga kal son tum na po ka nei lo pui lo phe mek lam chu hoin ka in ti pau khau luya lo biak ngei po ka tumani rin sang pui hi chu i in ti thang tlom mai moite in ati po chuan shelo ang me in ka oma tu thuron ma hi lak ka tum to lo ka du danin ka omanga kan nuna thutluk na engkim hi keima nge in ka siam bukang i man to emni pui na ron ti chuan ka in hum ru chiama ka bule lo thlen ma chu ka chang let lo ka ma a ron din lai chuan ka lo mil wangwanga thul le mayang ka ti tol puka amita chiang lu tukin ka en buk tinge i man le lowem ni ati chuan ka chak vak lo la en ngar chung chuan ka ti a mel chu a boy ve nak kalna turi nei nge ka thian te lam chu amela anni pahni chu an lo ngoi reng thung ka pe le lo mai ho ka lo tum chi a ka ti lai chuan makti mel de win min lo ena ka thla don che em ati chuan ka chang man lo 6 semester building lamatangin an ron aw lawa pui sarlam kai kan endon lo chawro mei che pakhat hian ron ti lang langa sangte ipo kha kan han mu ve nge han kal ro ka o chu bul thata ka ni i pe lo tak takim ni ala tv fana a boi te lul nen chu lawa tun tum ang reng renga sha thiam tum hi kala nei lawang kal mai sok sela ka ti pe lowe ka ti boi mai che alum aming nur dewa thin ri mi wa ang e ati chuan ganui ringut han chawro an nga che khi min la en renga nuam chu ka ti bik lo khop mai chu ti la ya lal pui hoi tu melu lo ti tu chu nu eli ani kan china tangin ron pheya kan lama ron pan buk ka kal mai ti le in her kar wala ka lo thlang che a ron ti wang chuan ka hoi le wat a mel ka mu chuan ka ta chuak ngoi taxi kalama yang nukul chau chungin ka ti a min chan le hun po ka ngak man lo gate lam ka pana ka thian te lo tlan phei thom bak chu thom danga lo i ti thalu tuk thlen huna kan lo ko lang che kimin kut chung pui min lo mu fa a an tlan liam tur chu beidung setin ka thira nung lamero ka hoilet lo min lo thlir liam ve nge chu ka ring taxi stand ka thleng chu ka vai deuh roi mai ka tho a ha a ka kho mu po a fia lo tholop chungin taxi stand lam chu ka pana taxi po la ta chuang lo chuan thuthleng ola ka va thu a ka han hoi kwa le ringot thin kong puya chuan motor atlan liam zungzunga mi kongkal te an nuiri te an in bithom te chu ka kham hlua vek ina ho ka chak lova khoya emo bowangwang ka du ka chala chu a han chuak em khupa ka thina tot ur mai bok si ka in ngai twa lungpuam sela cha a chuak tel chu ti chung chuan pui chu alo chawang a ti in college peng lam chu ka mel le thina
karil ru chu a in lum let but put ani ber lo chho sela ka du na le ka du lo na chu a in zat hial ta ve ang ka phone lo ri chu ulzi kolani wangin ka chang du lawa a rik zo rolin ka switch off mea buk taxi driver tin min lo biak chang chuan mi ka nga thu ka lo shil mai zela ho ka chak lo em wang zo ka ni ka thut re deuh hnu chuan lamzir ho po an lir thein an lo tlan chho sap sapa scooty a ompui lo tlan chho po chu ka lo hmurenga a mei chi phur chu sangte ingei kha ani a top ta vek mai be se na ka lo nei ve te lau thong le in thla hrung tak chunga du thu ka sam ve te kha engkim a choi zota ani ka mita tanga mitui luang chu thla na mitui ani a vu in chau chu a top nan ka trap le ang in hnem na ka nei chuna ni miawa khwa chu atlai tel tela karil ru a fim lo tel tel thung taxi ding po an chuak zo to a khwa po athim chul to hlauna in ka tirila min thama ka thin phu aron rang zui chiama enge ka hlau ber po ka shelo ka khur hlok hloka vutin min tham buk ka be ka phone da chu ka phur rok roka switch on ka tum lai tak chuan ka hminga min kauri ka sha a kong pui le lama tang mai chuan ani enge ti a ti in phok deuh hian min run ena benjamin ani ti ka shat ve le ranglu tukin ka thawa ka bek pom chungin ka pan phei hlok hlok in ina cho ka lo edona I chungte po anmang angalum in va bang tlai em ve chang lowin a bike nunga kaluna min lo thlek rualin a jacketa ka vuana a hnunga ka be thlam buk hey engti jangi a ka numberi block le tiru idam lawim ni a ivasave ka kutaron vuana ka khurna salutuka chanpo ka chang theilo I dan chu tlan ru bike chu atinung zuya kan tlan chuak cha chu ringlu tukin ka tap chuak hlop hlop ka lung chia ja chu o ka ke som vek main ka sha ka mit tuel luang zung zunga ka chap ring zwal sa boka in sumpo tum ma ila omzia lawang ka taksa karil ru le ngai to na thlengin natna chuan a thunun fai vek ani